Ole, chỉ bây giờ việc ole, you guys, anhron hòn bel sâu thế là, student profile vel te kan lo khoi sâu thế lệ ta à, chú tu na, kan han soi lệ don ni à, profile hi soi tong kan apoi mo khop maya adik ta ka kan ti lo chen na kin thlengin, kan no pangten har sat na tok thế ni ti kha hretai la, kan you guys hi abikin, you guys hi Mizoram tan chaw ni lova central lampang zong zong pon an mana wangin kan information pek dik lo wang hian kan no pangten nakina hasat na tam takan tok the ni ti kha hretai la chu wang chu kan information reng reng uluk takin pe ila ti kha kan hanin ngen masa ani le chuan lut ngal de pop pop menga ting lai vera chan soitur wa kan nei to lova masa bera chuan pre primary le primary ani dona wangin middle lampang le engani high school lampang khachu tuna kata ta hen ka so tel don lowa amaro chu information khachu atam jok 90% khachu in ang dona high school ina khoi tura kha om le haya khatiang chi kha om ero khachu kan thathiam tho tura ngai taila a tha ome chuan dashboard da he tuna kan om nei dashboard ani ta a student profile hi lu na chi ni oma kan du zo zo tren kan lu theya dashboard ran kan lu don chon antenna na hetila hi dashboard khanita a tainen click taila view and manage omta view and manage atang hian ti hian school no pangaron lang ta a chuan hetla hian gp atang hian kan lut the ni mo gp epf atang kan lut mai the ni chu tiang lo chuan hetila hian list of student omta list of student a hian kan kalanga active student a kan lutanga active student hetian no pangminga lo omta a ti hian hetila hian status level po eron langhal treuta atuna hian an ensin ta mai taila hei ti hian eng ho hi hei you daisa eng lo to verify to ani a khang kha ani hetila hian mbu status ti hi na ti hi oma nbu status hi kan thretiam lo kan lo om takin mbu kan ti chuan a full form chu mandatory biometric update ti nani a chumi omzia chu I biometric hi kut thlate mit khemi thlate hi ain thlak ve thewang hian update angai ve thina ni chu update ngai huna chu no pang antenna na kumnga hnuai lampang khan elova adara kan loin enroll to ta a mo biometric ten lo la to ta kumnga atlin khan mbu mandatory biometric update hi ati ve le ngai ni mo chuan chuba ka chuan khano panga kumnga hnu khan lo ti ta akum som panga atlin khan mbu hi ti le ngai chi ani chu tila hian hei mbu status cnan te not available en te hiting hi an update chuan update ti te porin ziak don ti na ani ome chuan hetila hian thil pakhat kan hriat ve me meta na tha chu hei amasa pani hi an sen bi kani mo arong hi sen bi kani adang hi adang ero hi chu hei an sen lova a sen bi kinga tinge kan ti chuan a sen bi ka hi chu repeater an ni repeater omje chu class beinon an ni kha tilai a omrem cha ta ka chung kan soilang tel me ni kha enga tinge sen bi khi ti khan kan lo hrelawang te kan hlau dewa chu kan soi ni chuan profile luna khana china ka soitong khan chi amma sa jok chi khat dashboard ren kan luta adot le chuan hetila hian active student a kan luta active student a kha te na lo langa anma ni ming zone kan click hian alut pokani chu alu dan chi ni chuan kan han lut do nanga chumi kan lu ma chu thil pakhat kan soi peng le zo yange apar module apar hi zona a om thina achung be amaseber jon he in order to generate a par student all forms should be completed atit ni a par kan generate don re chuan student form zong hi kan finalize vek thotangai chuan chuta chuan a par kan soidu chu mi no pang a par hi kan ve en theim ti zona te kha om thina kan theilo mo kan no pang hetilaya lisa kan active student chi hi heng ho chau hi an apar kan en sak thei chu hriat turin apar hen tian selekanga idu per class kha amar chu in no pangani lo chuan in en sak thei lo
khalai kha soitel le zokani chuan GP le FP vel kan soyang GP kan lutanga masebera chun GP hi general profile ti line omveka educational profile le facilities profile ti oma chuan GP a chuan han entaila GP a chuan hei lo lang ta ni mo information a omta a chuan hetla hian H matrix hi hetla hian a omta hei chu soi du alo mele H matrix khani ve maya chuan hei tila hian ati danglam thei howa omta ni hei date of birth hi ati danglam thei lo ani mo hei a siru sian enchinila siru sen date of birth it is mandatory field mo the date of birth must dd anita at kumni hnuai lampang kha session start kumni hnuai lampang kha student kha ati thei lova the date of birth should not be earlier than 1943 kum sangka zakwa somli patni malama piang tang khana theilo ni chu after other verification other verify to nuwa you cannot change the student date of birth other in verify to nuwa student date of birth a change theilo if you wish to make any change please contact your MIS chuan once a par is created a par in create chuan you cannot change the student date of birth thil chini a omani chu student date of birth change theilo na chu a par in generate to chuan student date of birth ati thei to lo chu kan hredone chuan a par other in verify to chuan a thei to lo he no pangpo hi hey a par hi in verify to ni a par in verify vek to a hetla hian a par other name of student hi hetila hian hei a polini ko to he mi ni chuan a par other kha ain je ain verify to chu ma chen date of birth hi thlak thei to lo ani kha kan lo settle do ne chuan hetilai chuk thla bel chuan engwak soitur kan nei lo wa kan resa veka BPL kan hatti te AAY BPL beneficiary a hian yes le no oma no kan ti chuan hetilai AAY hi ain disable ngalta BPL ani chuan BPL a ro AAY aniem ani chuan yes ani chuan ani lo chuan no AAY ba kha PHH chan lo ombok ta a kha kan hrianga disadvantage group CWSN ti vele chu kan soidu to lovanga etai blood group hi la om lova blood group hi fila pangaya chuan when the student is Indian national ani chuan yes Indian national lo kha om ve the ni ral tlan ni si lo kha Indian nationality nei lo kha adar te pon nei lowang khang kha om ve the ni hei chu under investigation ka ti mai anga is the student identified as out of school children anni chuan hei hi out of school children ni kan soi lokanga out of school children ni chuan no pang kum thum kum level kha admit out of school children an ni lo amaro chu no pang kha pol khat thlenga zira entinana pol khat thlenga zira chuan pol ni khami pol khada tang khan a chuak ta a drop out ta ni chuan kum thum te local lova khami nuwa in lak lu le kha khatin kha out of school children chu ni tin po kumruka pol khat zir turania amor chu kumsari kumria thleng amo school la kal lo in lak luang chi poka out of school children a alak lu thei ome khang kha ni ta a hetlai pe chi chu GP hi chu kan khoi jing to soi vak tur atam love khang vela kha ani mai chu kan safe anga data successfully chuan tikhan GP kan zotani GP kan zotani general profile kan zova kan safe chuan kan next don ani EP educational profile educational profile kan lutang hetla hian admission number in present school admission number hi pelo tam tak kan om mai theya khaka chu number pho chopta mai te la thil poi lu tu kan lo tura ka ngai amara chu admission number pe chi kan om chuan admission number kan pe don nia entinana pek dan hin ang lo ve theya chu attention school lam toy te pon te kha chu kan ti dan ang khalo ni ta se a tho me entinana ta hian GPSA oblique KG1 1 oblique 2025
sorry 06 oblique ini kan pek dan si kan school ming kan school lam toy nia class ania akumania chuan a roll number roll number tiang hian admission number kan pe thina ni oh chuan admission date mo admission date hi chu kum lak lo ron in nge ni atira ron ti po ni lo po khanita se admission date hi chuan ni sari thali sani somni pangai kan mangtlang puya oh ti khan school tran ni kan mangtlang puya ni chuan class section roll number heta hi chuan an roll number hi kan ziak vele mai thin a class te po section roll number he tilaya class roll number mo section roll number mo kha kan ziak mai thin ani chuan medium of instruction hi ta hian in school azir khan mizo school le english school kha oma automatic na ron pesanga chuan language group a hian hei hi nikum khan boy kan tam khop maya BRC nge district lampang chan kha kha ani a hei chu hei a omsa ti khan kan thlang ta mai ta chuan heti lai hian hei hi chu academic stream opted by student ni chuan for higher secondary class only ta hi chu kan mamo lo ani chuan social group studied by student hei po hi higher secondary big tan khan ania chuan status of student in previous school hei hi chu he tilaya progression activity sa kan thlan to khani mo studied at the same school kan thlan howa kha mo kha antina na he no panga hi I import ani chuan I lak lu ni chuan ta hian englo wang kha engani taken TC angkhan mo left school tivel khan ron lang mai theini khami ni po khan apoi lo ngai ro chan chu hetilai progression activity sa kanjukti angzel khan tilai hi alo umsa ni chuan hi 12C Act of RTE hi chu kan nei lo tura ngai tela soi du alo mel in the previous studied class result of the examination hetilai hian heta po hian progression activity sami tho kha aron kal ani mo progression activity sami tho kha ron kala not promoted kan ti te promoted kan ti te chuan an percent mule an number of days progression kan da ho kha khang ho kha tila hian aron om le ni chuan khoi vak ngai lo ni chu tilai bi ka chu mo admission date vele le khatiang achung tlar thum ba ki chu khoi vak ngai don lo ni chu kan save le anga chuan kan next le the ni enrollment kan zo le ta chuan tilaya hian profile facilities sanita ta hian masabera whether facilities provided of the student for the year filling data ta hian yes hanti phot taila government school ho chuan mo no ti po kanom mai thei private a chuan no ati theyanga engma dong lo te po khom theya chuan yes kan han tianga kan yes zinga chuan engenge kan yes ang school a chuan free textbook kan donga free uniform kan donga free transport facilities hi dong kan om mai the ni mo a no pang mal angin mo a school ang nilovin no pang mal transport facilities dong kan om kha khami dong kha he no pang hi ni chuan yes ti te po ngai ome chuan thil dang others hi mo enge mo chuan others hi click taila nila nilo free nilova CWSN in case of CWSN ani he tilai profile masaber general profile han kaltaila he tilai hian CWSN hetain CWSN ani chuan mo CWSN ani chuan he tilai facilities a hian hei hi aron om ve don ani mo CWSN enge don ti kha aron om ve thei bok ani kha kan boi lo nan chuan whether the student has been screened for SLD tan khan no pang screen ani chuan yes an screen chuan enge om thei mo on screen lo chuan ti khan hetlai hian SLD specific learning disabilities anron screen ta anron screen ringota kha EST na turni lo anron screen na ama kha identify ni chuan chu anron screen ringota EST chuan engma ani le si lo kha chuan omzi om lo anron screen na identify ani chuan khoiber hingen identify na kha kan thlang do ni ani lo chuan identify ni lo chuan anron screen thowa an identify ni lo chuan no ti mai tur whether the student has been screened for autism
mo autism atan anon screen screen chuan yes no. Student has been screened for attending deficit hyperactive disorder. Yes no. Oh, kakachu soido tolo mai te ka soi thiam lu tuk big lo hetiang disorder lampang hi chu mo ka hrelu tuk vak big lo wa maro chu no pangten om chuan nang mani nin hremayang. Oh, chuan student has been identified as gifted or talented student. Oh, no pangkha enge talented big no pang talented rio ani tia kha in identify chon yes no khanile mai no kan tiang hetlaya hian does the student appear in the state level competition, national level competition or olympiads. Oh, alo tel to chon yes tel lo chon no. Does the student participate in NCC, NSS, Scout and Guide? Oh, in school khan NCC in nei chuan khata khan he no panga hi a member jinga tel VM tel chuan yes mo NSS kan ti tel Scout and Guide school hian Scout and Guide ten nei theta Scout and Guide apokhan no pang zong khan ni vek chuang lova chuwang chuan kha kan thredon nia chuan no kan teng whether the student is capable to handling digital device including internet hetla hi han en chiang de ulak taila mobile, laptop, smartboard, desktop project are use of computer to retrieve, access, store, produce, present and exchange of information, and to communicate and participate in collaboration and collaborative network via the internet, interacting through digital technologies, protecting digital data and privacy. Oh, kan no pang tekha capable of handling digital device tia hian mo heta hian katuna kanno pangte chu tamta ki chu YouTube ten en thiama phone te games ten khel thiam lu tu khawa khan est mai chi ni lo hemi data handling ina soibi ka chu engpo lo ni ta se mo access theite store data thil da tha thiam te mo la chuak thiam the information in exchange na man thiam mo communicate and participate in collaboration network via internet kaltlanga thil engeng mo vati thiam ang chi kha mo YouTube and thiam ringot te games khel thiam ringot te kha khatiang kha heta zona ni lo o apik takin class middle school te computer class ten zirtira high school ten zirtira khang ho kha chuan internet through khan engeng mo kha anvati theni mo thil tam tak an khoi thei khang ho an ni lo kha chuan apik takin primary level a chuan hei hi chu kan no tlang pui kha afu o me o chuan chu kan soi le du ni chuan heta hian student height cm le student weight kg hei hi engtika mi tur nge ti kha ril ro alo om le ngal mai theya khatiang ani chuan tuna hian ngeni first term kan exam don lai chowa tren khati chuan student height and weight te kan la le tran to mai theya kha rin mai tur ani khati lai hun vela mi kha chuan kha lo ni ta hei hi pepo information kala nei mai lo hen da mai tur kan nei hri lo chu wang chuan ka da lo mayang chuan amar chu kan da kim lo chuan save thei don lo ni kan next thei ringo tang chuan hetilai hian distance of student residence to school in school atanga no pang kal da hlat zonga kha mo less than 1 km amo 1 to 3 km 3 to 5 mo no pang a in atanga in school hlat zonga kha completed highest education level of the father mother hei hi chu nikuma in lo da sa to mai thei nikuma in da sa kha a om sa mai thei kha om sa ni chuan rin mai thei mase alo om sa lo select lo la ni chuan kha anu le pa te amo a guardian amo legal guardian nu mo pa a en kol tu kha kha man tur a en kol tu kha kha man tur ani chuan hemi ka da thei lo wa ka save thei don lo wa hei require te chu ma chu kan next mai anga chuan ti khan lo kan lo ti zo vek to angani mo kan ti zo vek a khan complete data no pang kha kan ti thei tuna chang ke chu kala ti kim lo wa ka complete lo wanga complete ti khan no pang kha kan complete vek tur ani amal te in chu student profile chu alo ni ta a